ole mi lo ngai thlatulin zawai che bai karon buk le chewa hilo dam that nge ka be seya dam thalo te kan lo omani chuan dam thavek turin du sakna karon hlan le ma sa cheu ani story ngai thak tur kan lo nei vele ta a kan ngai thak zola ma ngai nom kan ti zong ani le ni lo te kan lo sei le don ni o Doctoral hospital doctor quarter thenrol thate kan chhungte cho miron ei pui tu te in quarter miron lu pui tu te an trin zo to a tuna chuan ke mani chung kwa pa ngai deuh chawin kan om to lunglam lam te po a chelo mai loma wang ani ka fa pa latlan lua doctor an ni ve mai to tur hi umang lam te po ang ka tirum ru mai a ka pai lai te anau pan lai a pian lai te le kha tiang hun zong te ngai to chuan tun hun lim om tak mai pathian in min shroi thlenga e tianga ama por resel tha tak mai a doctor na te an thok ve thei tur hi ka lom veng mai ti chuan mut zairel to turin kanin buat saya a quarter hian kan nu fa in kan om dona kan chungte dang ero chu nia engchen nge an cham ve theilom don ka hrelowa ka ute an om boka kanu le kapa te an telve boka kanu le kapa te chun om ve reng tura ka nga ya engpo ni se a thei the an chamanga a theilo min ho sananga kaninu fa ro chu helai quarter hian ti hian kan khosadun to don ani kum tam tak liam ta khan har san na men lo tokin he ka fa pa hi tiang hian ka lo pai chawin lo hring chawin ka lo en kol chho ve a khang hun lai bor vela kha chuan heti ang hun hi suang to na hian thleng phak lo shim mai rin zuali kani a veng chunga po a kan han tlerol chuaka mi te poina an fiam du pol chelo mel thati te a mi te min fiam ve fo thin kani a mani toka thlai wang lai hun na chuan ke kani hanin ti ve te po ol kho mai tin chu mai pe lama pathian zara zirna lama hian ka ti thei phiana ti chuan lekha kan han zir chowa pol som po first division a ka pass ve a ti chuan pol som pakhate kan han zir chowa hayar kan han kal chho chu hayara kan hayar school kal kong a hian tlangwal pakhat a mel po che lo te mai ya oma kan kaltira pol som pakhat kan zir tira phei chuan kan star ve thina kan mu de hian kan lom ve thei em a ti chuan hun lo kal chho zela kan kal tutiani tin chulai kalko kalta na chu hanin biak lunglam hun te lo her chuak tange nge in uroni ane chuan eng tin mani kal in ngai jong chhota pol som pani kan zir kum top lama chuan ka thian te then khat te pe chuan fiam thu in min thik thin em a thenin min lom pui bok pol som pakhat kan zir tir kan kal tir bor vela biak pok biak ina pok kan en lo kan biak tura pok kan ngai lo atlangwal ke ni aya u thei zo kan ni bok si nen ani chu sarkar department pakhata hian na athoka masel chu tianga hun local zela ka he ngai zong chhota tai mai chu makte po ka ti khop mai masel ni ngai zong chhota ka chuan nia kan kumte po in thlau ve deuh tho masela engkim mai hi alorem ve thup zel mai ti chuan pol som pani kan exam zowa exam kan zo result kan nga lai te chuan kan in lama te po uroni chu aron leng ve ta tiang chuan langsar takin kan in ngai zong chhota a kai ni po no pangchelu tukte kan lo ni to lo bok nen nu le pa le chung de pon chu tianga engani kan chunga discipline khau tak keng lek ko a in leng nei te phal lo khati ang vel kha engma a om to bik lo baka school te kan lo exam zo to a kan lo chol to bok se nen te chuan chu tianga in kom chho in ngai zong chho ve ta na chu in ngai zong chho ta zel na chu chan khat chu hunrem chang kan pani chon ke mani ina chon kan nei fu a chulai chun du le du in tong ta na chule kan lo che sual dun pal peka te chon ve khat han che sual to ta ka chuan ve khat ti sualin voi ni dang a hring voi ni in voi thum dang ti ang deuh khat hunrem chang kan nei a pianga chuan tiang chuan kan che sual chhota a topa chuan ke po naute ka lo pai ta chu tianga naute kan lo pai ta ka chuan pol som pani po chu result thatak nei in pass ma ela college lampang ro chu kanu le ka pa da chuan som to lo bai turin min ti a chan chu kai pon chu tianga naw pai chung chuan college han kal le ti vel chu ka phur fashion big lo ti chuan chu tianga naute kan lo pai ta ka chuan uroni hne na por sia tir nge ngai ya ti chun uroni hne na po sia tir ve in nei lampang kan hoyanga ma aron la thui tura kai chuan ka ngaya ma se ka tiang reng kha a thleng thei talawa
ti chuan chanchin te kan han thria anu le pa te chuan kan in nei chu an lo rem ti ozong lo mai anu le pa te chuan an papa nu pui tor chuan min lo du mi lawa kan chung ko le an chung ko chu in zom na siam an lo du lo ni a an ni veng thin om an ni a chuti ang chanchin kan han theta chu amak ka ti khop maya ma se kanu le ka pa te ro an tlom la ve ema chutianga han in du lo top mai chu an ti a ba ka chutiang chuan keila son pom kalau ni chho taringot mai bok si a tunang laya son min an pai mai du to lova ma se na pai ti in riata engani ti dan kong dang dapa khati anga inlan moitir moi zonga inlan tir tum ero kha chu khatiang zonga malak kha chu kai chuan tha ka tilawa kanu le kapa te pon tha an ti bok lo ma se tiang chuan kanu le kapa te le kan chung ka dang ka chuan tran min han lak puya son ming aput lo na na zan ni khatal chu min lo re tir ver o ti ten an han dil na in o roni anu le pa te chuan an rem ti tatlat lo mai makati deuh chu roni hian thei top chu en tran lai in kalama tang ve ni seng chuan le ang tin te mu ti dan chu om ngai karing ma se ni po hian no pe ta na hian min lo du wak big lo nge pok a to big lo nge anu le pa te chhungte lavin an thu a oi lutuk nge an chung kuan en kol na in rel bon na la chu kan va hriat pui si se ve to mang si lawa ti chuan veng chunga po chap char kut mi sa te po an lo thlan ve an lo the chu ve to thin te ni in mi te chung le khat u le nau te then rol tha te pon mi an chuang thiam ve em atin jinalama pathian zara kalau ti ve thei phian box sinen chungte wang chon chung ko po in an clear ve ber te zinga mi kalau ni ve a ma sil tianga thok le khata ka career kamalam hun ti chiata omta chu ka chungte po chu tianga in nei arem tak box silawa chuan lung oi lo ta em mai ma se lung oi lo veo mai la ti ngai na a om chuang silo tiang chuan ke mani in lama chuan kanau pai chu pai chowa ka tianga hrin te en kol te kha angai don ta ani mel ato pa chuan kanu le kapa te pon min be don puin lungai du reng su te in a nem zong chuan min boi pui chho ta a ke po she om ka ti in kanu le kapa te ka chu te an rilu le an thil lung ka ti na saka apoi ka ti khop maya khatiang tur kha lo hrilok sa ni lang chuan ke po kha dik tak chuan uroni kha kangai zong mi lo tur he ni a adik tak chuan ke ni ho kha chuan kan han star ani maya chu tiangin ke chuan ka wangai zong em po ni lo ani na taka chuan ka thian nu sa asai parin sa sang par hian angai zong a star thei ema mu te hi nuam hia ti a ma se hun local zela tikhan ke ma zong min lo tu ta si a mi ngai zong ka tlut ta na chu in thla taksi in ke pon kan chang le ve a ka thian nu la in chang le ro ngai zong ro min lo ti a ka ta na lo phal em mai box si ne chu tiang chu kan bo ro kal chho dan ani a ma se son ti ming aput lo na na kan fa hian son ti ming aput lo na na ti in ke takngel po in urani chu kangen on mai ma se arem thei chuang silo ti chuan chu mai chu ne lovin nau ka pai kanau pai tha thumvel atlingang tia chun urani chu training turin mundanga akal ta dai maya ti chuan atira chuan training tura kal chungpo chuan afa pai tu na chu mi telaron ngaihsak vein mi telaron be ve thin kan in be thina ma se hun alo rei zela min be kha tel mai ti chuan min be kha tela chuan top mai lovin atu a phei chuan min be ngai tam mi lawa min biak tak lawa chuan keipon ka be zoi reng du tabik lo ti chuan an training te aron zowa training te ron zo ta ka chuan mi te ron ngai venanga in lama te po aron kalve ang chu ti a kalo be se lain min ngai vena chanchin min han zo eng ma a om lawa min be ngai to lo shima chu mai ni lovin anu loka chuan training an zo nu loka chuan nupui anei tur thu chanchin chu kan theve ta amak ka ti khop mai chu tianga nupui anei tur thu kan thria ta ka chuan keima chuan uroni chu be pop vele in enga tinge enge omzi a kenen po in nei arem lawa inu le paten halapui tling tok lo ti khati ti in chuan lam eng amokha an siam kha ni a ma se tuna lem he teng hian nupui inei le don mai sia enge omzia kati adik tak chuan ani da chu apui tling tok to lutu gani ma se akuma po kai aya u dai kumruk laya kai aya u kha ni a
mà sẽ cái tiếng chung khăn anh nô lệ pa te chung te khát chuan kan han in nei lampang kan han bei sei khan ala pui tling tok lo chung kwa nu pui nei turin chung kwa din turin ala pui tling tok lo ti ver kha chuan lama khan an mang mà sẽ khát chu amoi khayan man ve mai nei in ka sia ni e min du lo hlom top ni berin ka sia min du lo hlom top anga han lan khan ni chon an she ve deuh moi khayan zong ni ve mai khan kai chuan ka sia ti chuan uron ni chuan enga tinge mi poila ron bia ngam zoka ka training chung zonga I om dan zong ka chung te thena tang report ka dong ve ka lo in leng te poi nei yang ai zong te poi nei hian an lo mi te in uron ni chuan aron soita enge tu in nge ngai zong ka nei thu chu soya in leng ka chu kan nei ve ang chu kan in te luna kai ina mi ten thren rual tha ten ron kal ve anun leng lut ve ma se tu ma ngai zong tu ti anga han kom fa le kha tiang kha ka nei lo an phua chop ve mai ni chu ka ti chung po in uron ni chuan phua chop pan lawa thawa fungai lo chu wangin lim tak khan omla kai po lim takin ka om dan tur kom the dan tur ka ngai tuin ka zong ve ani hi adik tak chon hun te lo her liam zelang kan chung te po in kan in kar ram thei hun ten her suatir ve ma yang chu ti a be se na kalo nei line I om dan ya zir lo wangin tiang hian ma kan la ka ngai ta ni hi aron ti tam maya kalung oi lo zual thua ni khop mai ma po lung oi lo sa to na kalai tiang chuan le nu pui chu an nei ta nei takro nei mo lang che ti in kai po chuan du sakna aril ru na tak chung chuan ka hlan ve ta ti chuan kana pai te lo lian chho zela pathian zara kanu le ka pa te an la risel tha in an la thalai boka kong eng kima min la boi pui thei ve ka ka van nei khop mai tin ka pa hian sarkar na sang lo te hi athok ve chungte awang chuan har sala tuk lovin ti hian kan kho sa ve kai po mamole khatiang engemo te han nei ve ma ela kanu le ka pa ten engkim mai min boi pui thei ve ka ti chuan hun te lo kal zela chung kan nau te kan han pai chho ve chung changa te po chuan nia uronia chhungte nen lamatang chuan tongkam engemo te po kan nen kan beng chu aron thleng vele top thina chung kanau pa te chu ronia fa bi kan elawang bedang pon tel ve nge yang ti angzong ten anu te an chung te ho chon thu te an the dara makkati ve thin khop maya achang chon ril ro te po ana ve do thin ama uronia nge khani atu ma ama lo kopui dang ka nei lawa ni ama nena kanin ngai zon ma hian tleirol chu ngai zong te ka chu ka nei ve ma siu tiang ai pat mei chian na man pui le khati ang zong khan ka ngai zong ka in ngai zong ai lawa ani uronia hi ma seber chu ani ti chun a fanei tu po ama chia ama nge hi ani bok ma siu tianga an du dan anga enge ni thu an than tira an tu ni lo anga than tir phet an tum po chu kai chon ka dem chuang lo kai ma min du lo ema ka fa lo piang tur po an tu ni turin an du lo ania nge ti in ngai dan ka siam maya kanu le ka pa te ka chung te po ka chunga an tha in min support tha ema aril runa zong en eng ma don son tur ne lo alung oi zong hian thil chungai tua zelila a thanga ye ti in ka chung te ho po in min fuya nia an ta na chu tianga amin han du lo ngoi na tur chon kan chung ko chu tiangin mi sual tak kan om po ka she big box si lo a enge chan po ka she tur han po tur kha kai ni lama tang chon kan chelo ma sen ni lai min du lo hlom top mai box si makati ve em pakhat box chu uron ne nu le pa te hi sa khona in mang em an ne anu phei chu ko ran mei chiala ma po obte khati ang khan ni hial thin ani ma se tiang chu ni ma sela uron ni nen kanin kar le ke mal chung chang te kanau pai chung chang te ro chu thu an the dar du dan le enge ni min soi du dan fe la chu kha tiang ve kha ani tho mai apa po hi ko ran upa chu ani chelo na in evangelist ni arong bola mundanga khodanga te po kal chuak ve thin to te alo ni ma se khatiang no pa kha ni ma sela na chu tiang chuan an fa pa nen kanin kara manga yan du ton na te an lo thlen ta ka chuan an pian thar te kha an da thata amoti mai turin kai ero chu men nar fi kha thak loi box si ti chon uronia po chuan nu pui chu an nei ta ti chon hun te lo her liam chho zela rei lo te chon uroni le an pui thar te po chuan naw an pui po chuan naw te pai ve ta kan naw pai chu tharuk thasari vel chaw in thlau ti na ni chu
ti chuan thei top chu in kanu le kapa ten min supporta tlong takin keipo harsan na lian tham em tok lovin naw hrin hun te lo thlengin naw ka hring ta a mipa dom tak mai ka hringa minga tlan lua na kapa e na sa a chu tia no te an ron pian ta ka chuan uronia poni se a chhungte poni se an ron lom ve a mi ron buai pui ve ron ngai ven ve te ka pe sei ve vewa ma se uronia poni se a chhungte poni se tu ma chuan boite chu tlan lua chu ron mu le ron lom reng an tum lawa amak kavan ti tak em ti chuan boite a pian atanga thlakhat aya rei ani to ang ti a chuan u ronia te ka zen mei chia pakhat chu kai ina chu ron kal lol mai ti chuan ani ero chuan boite chu thomno te ron ken sakin lo hrathiam sam ro ni chung ko hi chu an buai thlak deuh leka kapi hi chung ko hen thu box se aro rel he tlang box si chu wangin kapu le fa teu le medang ho po hi a control the lu tuka chu wangin lo hrathiam sam don ne aron ti chu uronia kazen ani fa ani ti chon uronia po chu ron lang eng rel lawa chung te po chu ron lan tikni reng om tabok heklo tia ringot mai te chu no te pa minga hian kaming kan da mai to nem ni kapa po in ati hial mai mase kanu chon khai pa nei ani a minga chon apa minge kan da ang chule aron ngai vene mo aron ngai sake mo ngai saklo emo apa minge kan putir turani aron ngai vena ron boi pui chem ka ngai leinem ani tel lo point kan en kol thei mai tu tiang song te chon kanu chun ati ve thung ti chuan minga chuan kapa ming em da lovin uroni ming chu apa minga chuan kan da ve ta ti chuan ni po chu hunte lo herliam tak zela chuan naw hrin hunte ron thleng chho ve ta ni po chuan naw ten han hring ve mi pa ni po chuan an nei ve ta an chan chin kan thria dan chuan kapu rongbol ten akal chuak thina evangelist khmundanga te khodanga te pathian thuthila kal thin te ni box inen ani hi chu rongbol ati hming puro sa ti in la rongbol ti hming chu uronia te papa chu an putir ta ani mel an then omte nen vel atanga kan thria danin an then omte hi kanu te ne na tun ma high school ten kan lai lo in kom ve thin ten ni wangin an mani then om takami te nen hian kan in ti chelem lova ani po engam ron report tur hin nei thei khop maya kanu le kapa te tak pe chuan report don vak hi than ti lo khop mai ma seron report su in ti ngot the ani silawa an chung ko khosak phung leng engemaw hi kanu thian nu hian kan in ron len pai ron report ve thina engemaw sina chuan kan tan po a that na chen te po om ve tho mai an fapa rongbol ero chu risen na te thalo chho em maya pathia zara ke ni la tlan lo ero chu engma har san le boina om lem lo pathian zara dam te hring nun han man hi chon hun te hi lo liam ve zung maya ti chuan kar lawa laltan lu po lo thang lian chho ve zelin kan thei top chu ei kan chung ko ai kan en kola chung ko min ti hlim tu ke mani chung kolam kan lo puitling thuau to box inen kan chung ko min ti hlim tu rei lo te chuan aron ni te thuai mai kan nu le kapa te po in tu tianga in nei lawa kan han om ta ka chuan in nei lo hi lo tha dei zo kan hi de po te hian chung ko min ti hlim tu ani anti kan then om khoveng te nen lam kan then rol tha te nen boi puya boi te chulal tan lu chu to te mai po chuan an lom ema mel te tha ama achum buang mai box nen ke mani chung ko po hian an lo len deuh tak zel nu a phei chon chan po kan chang tha le thei thum to lawa hun rei takaliam to no apa chon thum khat chu cheng sang ne ka account na min ron transfer ve boite mamo ten lo lei ve na aron ti chu po chu atira phei chon ka thon le ngal dei do na mun le ka tia ma se kanu le ka pa te bola ka soya chu tianga ron ti ve da chon thon le da ve ya ngai thon le kherang ni ru koi soi de putur ne lo ati hian pathian dam ro ta ngai la in nei lo hi kan in lamai om hi atha dai ezok te hian boi te la kan limpui box si anti te chuan chung ko kan hlim engma har san re boina kan nei lo ma se an mani lam ve thung ro chu rong bola chu risel lovin
damdoi ina te hruai angai deuh zak renga an en kol alama po sum le pai te po ani seng na saviu ani mel an then omnu kanu thian nu soidanin ti chuan chu tianga rong bol a ber a hresel lo tak ema wang chuan fadang po chu nei zai an rel talok lova ti chuan hunte local chhojela fa an han nei vele a hmeichhia an neia chuta chuan a rong bol a po kum thum mela hmuto a ke ni po tlan lu a po alian to lutuk nama se an fa chorei lo te a chuan hmeichhia te chu a boral vele tamaya ta tang phei chuan fadanga an pai te to lo ngen pai du to lo nge po ka chalo te chuan fadang nei to lovin rong bol a chau mai chu an thur bing ta a ti chuan hunte lo her liam chhojela rong bol a le tlat kan lu te po pa thumun ni in in rual khat chho an ni a tharuk chawin boite a tlan lu a upazoka tiang chuan hunte lo her liam chhojela school kal hunte school kal rual ten lo ita ka chuan school thumuna kan kal tira magdeu main chu tianga le khan hanjir chhawa school ten han kal chhawa chuan ka fa patlan luwa chu chu tianga le khathiam theiviam tur point kai chuan han be chei fak ngai na ka he chuang lawa maro chu ka chhungte he chuan anu a chhuna ni chuan lekha athiam theive nge yang te an ti china chu ero chu kai po in riru chuan a be sei ve thawa ma se atak taka then ero chu ka ring chi bik kherlem lo ma se lekha hanjir sikula han kal chhawa han kal lu chu lekha athiam theina riru a chak chhauta em mai ti chuan an class a chuan exam na pheng a chuan pakhat na ani chhauta a chu tianga tlan lo exam na pakhat na ti chhauta pa thumun ni boxi rong bola ero al exam result chu thangai lo ve thung chu tiang chuan ni vel ta ka wang chuan da rong bola chu class 3 an ni chuan an school atang chuan an son chuak ta te yamun danga school danga an kal tir ta a ti chuan kai ni ero chu kal na ngai a chuan kal chho zelin ti chuan primary school an zo chowa middle school a po laltan lu chu pakhat na ni chho ta char mai mak kai chuan ka ti veu rolin ka then rol tha tele medang then khatte kan chung ko chung ta then khatte poina maklove anu chun tura nei chalom le khathiam thela ma de chon an ti ve maya kati anga uroni atanga engani har satna kalo to awang khan mi han be se tu te enga mo de chu han dong vele thin ma ela tu ama chon ke chon rin na ka ngat le thei to lova ti chon atlan luwa chu boite chu tul puya boy pui chhotak chho mai chu ke chon ka du ta ma se ka nu le ka pa te ro chon tiang cho thalo pasal nei tur te po ngai ven vele a pasal te nei le te a tha nakena tlan lu chu lo tlang walanga nu puite lo neyanga anangma angai sak natur ang che te po kha dal tol to dona chu wangin ani tul pui tiring hota thutlu na siam kha chu a thalo an tina in kero chuan ka fa pa lo chu tu ma dang chu ngai tua na enga neril ru ka pe thei tak lo tlema han biak that ve de chu han nei ve thin ma ela to pa chuan ka fa pa nen kanin kara tla zep tura ka ngai tlat thin awangin tu ma chu ka be thafum fe thei tak lova ti chuan middle school a ero chuan rong bola te nen chuan tal lu po chu school khatan kal chho vele ta ama se zirna la mai ro chuan rong bola chuan tlan lu chu phalo ve khop mai ti chuan high school te han kal chowa high school a po tlan lu chu pakhat na ni lo point pahni na ani chara ka tiang zel khan tin sport lam thei em mai boka in khelte alo thiam ve boka an school a po reilote a tela sport lam a the wangin middle school a po ni se high school a po chu ni se mingthang berte maila lar pol chu an ka fa pa chu ani chhota zel mai chu tianga ming than na te an khum chhota ka chuan rong bola chuan alo thik deuh ani hmel le anila khosak phunga ke ni aya khosa theizo khausa jok te an lo ni boxi nen rong bola chuan ka fa pa chu ka unau pa ani lo ka pa hi apa ani velo ti ten alo sei vel ani mel lai kha chu ka fa pa latlan luwa school ron bang chu ron lung nur ho khop maya zana ka to ka vo in chu skola anuam lo du khop mai aran ti ti chuan ruma ka hruai lut vaka chung ta chu kan zot chianga ka fa pa chuan chu tianga rong bolan ti dan vel ta chu ka bula chu na soya
boite enga ma ngai du su a holu tuk ipa ani a ani rong bolana apa ani velo ka pa fa ani tak tak lo ti vel mai mai awanga ipa ani na khabo the ani chuang hleinem nang chon khatiang lampang kha ngai ven velo la e zer lai ngai to la sport in tini pon sport lam ngai to la thil dang khatiang enga bo vel mai kha chu a ben khon thadu reng su a holu tuk an thik wang mai chen ni kha tluk lo wang mai chen ni kha ti in kai pot chuan ka nema tum kha chu class 10 an ni line rong bol ani chuan ka fa pa chu an lo in sual lo in bakai ti deu ani mel chumi tum chuan api ronia nu chu kai ina chuan ron kalin uronia nu chuan I fa pa hi lo veng thato ang che ka tu pa kutte lo thla ka lo in sual pui le ani vai chuan ka du don mi lo nia I heti wang hi lom kan ka fa pa nu pe ta na kan du lo em chan che kha chu mo I fa pa a po ti hian aron lang chuak ta ani hi chu wangin tuna tang chuan discipline thatakin lo en kol ve to ula school ani emo school pon lama ani emo ka tu pa nen hian khati ang zonga enge ni inti boy ti ang zong kha I fa pa hian lo ti chuak le ani vai chuan ka ngai dan ani lo kho pang te in uro ne nu chuan tu khat chu minon chu chala kanu le ka pa te kanau te nen anjin lai tak lo ni boxi a ka fa pa tlan lu nen chau kan om lai tak lo ni boxi ril ro ana ve du khop maya te chuan kanu le ka pa te zin an lo honga ka lo soya kanu le ka pa te chuan khai chu tianga ti mai to le hlei nem le ti in mi thin rim pui ang chiam po chuan ni ro chu an om ran lem lo nia kanu le ka pa te hi mi zai dam an ni a mi in ngai tlom thu noi rol em mai an ni a khatianga uronia nu tena min han du lo chiam po kha kanu le ka pa po hian mak an ti ve khop mai chung ko kanu lama po ni se ka pa lama po ni se chu tianga tha tu te thleng po han in chui chiam po nge ni mo tan te mak pa tan te a du om lo chung ko kan ni na tur ang hi han chui chu tur te tur ting tang kha tianga om po ka hriat lo an hriat lo kan ni ve a ma se an ni la in min du lo fit kha thak mai boxi ma se khatia kan chung ko chunga ru thalo le ru che tak an put na kha an chung ko po lo lang chho ve det amini o ti thei turin rong bol la te lai se lo em a anaw lo pianga abo ral le a ti chuan le kha han zir chho ti hian rong bol la le kha thiam thei lo em a kan fa pai ero chu thiam thei le em thunga an mel le pumru ala ni se an in thlau pa te na chu an chhun ve a ma se tlan lu chu pumru po alian zo ka rong bol chu a te deuh zok chu tiang vel chu an mani pani rawa po ani a ti chuan hun te lo her liam chho zela pol som an han exama pol som po tlan lu chuan distinction a pasin rong bola ero chu pol som chu a pas zo talwa ti chuan pol som chun han be non tir vele ta a keni ero chu tan lu chuan pol som pakhat zir chawin doctor ni tumtlat ani wangin science ala a ti chuan pol som pakhata po chuan result thatak nei zelin rong bola ero chu pol som a exam a be non le po chuan a pass thei talawa ti chuan lekha azir chhun som talaw ani mel ti chuan tlan lu ro chu som pani zir chho vele in thatakin pol som pani science chu pasin MBBS zir turin an exam ve a pathian throina le ompuina in chungte po chu tluang takin atling vele ta a hring nun konga har satna atok lo khop mai dam lo le khatiang hresel lo boi pui ngai khan atet lai tang rengin a om lo boka chuti ang chon ke ni lam tluang taka kan kalpur pur mek lai chon rong bola ero chu chuti ang chon pol som a be non nuwa popas thei ta si lo chu rong bola ti ming pu ran chung si chon pureng chung si chon rui lo lam a khoi ani ti te kanu thian nu an then om nu ne tang chuan kan hre chho le ta amak kati khop maya zan khachu boite tlan luan MBBS azir mek to hlanin uroni chu kan ina chuan zu namdeu pher phual hian ron lut hlol mai chumi tum chuan kanu le ka pa te kan in pia dewa khohar an oma wangin an lenga keima chawin in kalo nga tum tak ani a chuti uronia mel ka mulol mai po chu hun rei tak to nuwa kai po chun makati khop maya uronia chu in thlung du kin ron ludin uronia chun khoyange boya chu ron ti ve a ma se a chan chin te kalo hrila anga tinge chuti anga MBBS te hial te zir
te ne so anga tinga chan chen eng mami po I hriat tir ve lawa pe te po hriat ve tura lom le ti in aron in ti enge ni aron in ti pa le loi ang reng khop mai ma se ke ro kalung oi big lova urone bola chon engwang mai ka khilna chan tur te ka helo kha zo zai kha zir liam to result tha tak tak na ya voi khat ma hilom puya thu po hi tu ma hen in ron soi ngai da in ron ngai ven ngai le nem cho wang tu na po doctor kan zirti ra an zir zawanga MBS tlawang takin an zir zawanga doctor te lo ni thei ani po in iron ngai ven view emo nangma ani lam ngai ven view tur che in kai po hian ka ti don reng lo engkim kan borok nang poni hai lawa kai pon ka hai bok hek lo baka inu ina min ti dan zong te mi bula min soi thin dan zong te ka eng ma ka hai bok hek lo ti chuan uroni chuan khongai chhungte inu le pa an omlo mi widang hi omlo kai ma chawin ka om enge kati de ulura bia po chu ka be thape lo uroni chuan enge mole mi wa pe thadu lo ve thingpui te po min lum vela thingpui lum ngai lo kha thingpui lo thil dang in reng kha atok enge renga iron kalve te miala iron kal hi inu ina hriat vai chuan hau hrep du mayang che chu wangin ron kal po ngai hlei nem katia uronia chuan karon kal don tu na tang hi chuan karon kal to don kalung oi lo adik tak chuan kanupui hi mi hi mangai lo tin tu na chuan kanu le ka pa te po nia nang le kan in kar vela khan an ro rel dan adik lova an ro rel na thu na siam dan adik lova kai chung kai ni chung kwa po alang chuaka tiang khan boy te la rong bola la atet line resel lo oma naw lo pia kan han chan le ti hian ama rong bola la tet lai resel lo na ta na chungai to te chak tok lova zirna la ma la chak lova ti hian tu na pe chon khai rui lo ti te ching bok sia boy thla ka be dong eng zong po hian mo kan nu pui hi ni chan tat zela kanu le kanu pui te hian an tran tlat zela han zil hau dona han thunun don hian tu tiang kha tiang an lo ti a hriat lai an lo chan zela chu wang chon kanu pui le kanu wa hian kalung hi oi to lo chu wang chon tu na tang chon helama hian karon kal fo to mai the ron kal ngai lo ron kal fo la eng om zia ma anei don chuang lo tu ta uroni chon enge mo om zia nei lawang le karon kal chon om zia nei khopang ka fa pa oma karon ngai ven ve ang chu ifa pa choni ani ma se ron ngai ven chiam kha ngai lo inu pui le ifa pa rong bola ngai ven zo ro chu tianga roi lo ti te ching te ni ngat phei chuan nu le pa te hian fa te hian kan mo phur nei sang te mai nia lal pa la ka kan ro chan kan fanau te an ni hi nang chuan boi te ka pai lai te pian tera te khan ka fa ti in ron ngai ven po itung ngai lo kha ma se kai chuan te hian pasal dang po nei san sai re lavin boi pui lavin ama ka boi pui ka en kol char tong trai na ne thei top chuain chu wangin ama ka mo phur nei kai chun ka len chuak thavia win ka ria en kol pui pathian zara kan mo ran lem lo chu wangin ang poi ni mo phurna inu pui le ifa pa khani mo phurna len khatum la chu ne mai tal lua chungchang a chon ron tal boi ve vak khangai lo ka tita ti chuan uroni chuan I chapoi ni lo in du tok ta hle mai he tiang he tal hlui le kha thiam thein kal tluang chho viau lo seng chuan he tiang ril ro hi pu om der silo mi ta khai ron ti boi mo kha ni velang uroni chu ti ang zong phei chuan soi reng su engwang ma in kai hian ani he tiang hi lo ma se ka ron ti boi na chan tur che ka reng lo ve ka khil tok mai ang che ka du phat chuan nang lo hi ka mulut tuk kat pasal hi nak tu ka po hian nei do ne la nei tur hi ka mu ma se ka fa pa ka ngai tu awanga he tiang lam pang boi pui lawa ngai ven lo mai ka ni hi chu ta uroni chuan enge mule engei por viawa kalung ngai na te bula ka ron ser ve ron in bun ro te ka tum ve mi te po lo nem ve ta che le engwai ka ne mang che nem ingai nem I do ni chuan nem tu I do ni chuan inu pui bula soila in bun ro mai ta che nu pui nem tu tur nei reng ni lo mi kalung ngai na ka hre om na nem tu ngai ngoi ka om lai khan nang hian min boi puin min ngai venem teu lo kaina po voi te khat poi ron kal ngai lo ni khatiro do ta mi pu in ngai zong nei in leng nei ti vel mai khang te ka inu phudot phuat chop vel ba ka ni don ter si lo til he chu ni lo lang chuak chho zel don ka chunga nang po ni tho tu te po ni tho in ril ru dik lo na zong kha
pathian hian a thin chia vek ngeiin karing in chunga ril ru thalo le ril ru chia hi kai chuan kan put ve lo te reng ne ma se ril ru tha pathian zara ka put tla wangin te hian boite a pomal somna kan donga te hian tuang takin tuna po MBBS te azira apa boipui ngai mi lovin kan tikera urone chu apa boipui ngai mi lovin han ti kher boipui ka du vel tu kalom ka boipui turin engma report ron pengai ron soi ngai box si lova tuna po sum le pa ya te po har satna inei ni chuan isoi mai turani ma se engma in soi si lova I e kan nei lo ka hil tapang che boipui kan ngai lo pathian zara kan ti ve theye ka soi tong kan inupui le rong bol de ka boipui ro chu ti mek lai jon a phone ron ri a chu ta soi mek line kan upui bok chu henu po hi kan ne nia kaning chuak leklami he kol ngal chen zel mai boxi e mi hring nu he ka ne to tak ka zet ate tun tu na phone kha pick up mai ro wa horo choi hela ma chon ron kal to su e kanu le kapa te om lo lai ron kal fu lawa kapa phei se chu alung oi don mi lo ne o ka ti a te chuan orone chuan chu inu le pat chu ka chung an lung oi lo veo ti na mi a lung oi ngai na om hlei nem le tu nu le pa nge lung oi anga kalaka in ko sakdan le in che dan zong te in ril put mang te le a nu zela po inu po min soi du dan zong te kanu le kapa te dan cheve ve ka eng tin nge lung oi te lu lang le chu wangin oro inu pui kol kha chang la horo ka ti a adu wak lo chung chu po na chuan kanor choka kongka kal nan ta dai mai ti chuan ta tang chuan oro ne chu vai khat ma kan in lama chuan alaron kal le to lova ti chuan an fa pala chu ne an nei tan atlin boka an duat boka du nei theidin hmuna ding ta na chu reilo te a bike ten lei saka ma se chuan bike lei sak po chu a accident puin a ban ru a titliak ani mela a poi khop mai ti chuan a bike la chu a accident nu atanga rei vak lawa chuan enge ni ring tak taka an siam that ang khan a bike te po chu alo siam tir ve ani mela chung te po chu police lampang te na bike te po chu an lak sak ta daya chu tiang vel chuan an fapa an tupa la rong bola minga pola rong bola pu rong bol tu ani atia ange ani an put tir an chuan em an duat ron em chu an chung ko ti boi ching chive tu ani chhota a tiang chuan bike ka accident a ban te tle nu po chuan rui thei thil a khoi chu top du chuang lova an chung ko churong bola wang chuan an mang ang chhota veo ani mer kanu thian nu an then om nu soi zer danin ti chuan tlan hluar ro chu tlong takin MBBS zir chovin pathian zara tlong takin doctor te zir chove ta MBBS zir chove ta in internship te pe ve in chu tiang chuan durtlang hospital lama chuan an ngen na awangin a thok ve ta chu tiang chu kan hring nun kal chhodan ani a kan tan chuan lom om u chuak tak ani chu tianga doctor an ni chhota ka chuan uronia le anu le pa te po chuan ka fa pa chu oron tlon ti devin ron in ti ta tu chuan tum chho le khop mai ma se tlan lua point engma tet lai atang engma hailo dana na chu tianga an ni na an du do an ti koi thei tur chuan om atum ha ulo tianga dur tlang lama na azom ma point choya tenon ko ma se hemin rona idu chuan kal lai du chuan kal lo lai thu ne ro se ka ti a akal du talo chuan lam ama ina siam ve a nia ke chuan be chia ti ve lam pang kha engma soi puiwa katum lo ma se ama in engkim a hria a hai lawa to na chuan pui tling kai aya lung fing to ani a doctor lai ani ve to a chu wangin ama in tha ati dan tok le rem a changa ti dan to kena pa te lam po sela alo po du mi alo ani po in po tir po katum lui don chuang bo khek lo ti chuan to tiang chuan dur tlang lama te han thok chhota in quarter ate kan han oma quarter lama kum chan ve don mai thlanga borvel kan oma doctor a na po thlanga borvel an thok chove tak no a chuan dur tlang hospital lama chuan an fapa rong bola chu ron kalpui ngai ta a arui lo ti na sat azu in na sat lo tuk awanga thi a luak ti deuh kho hial khopin adin mun alo chia ani mel to tiang den hunan ron din ta ka chuan atira chun keima pon thelawen ama ka fapa in a una pa chu tiang din huna adin thu te pa ten roi thu te kabula zan je kan ei line a soya
ti chuan a soi atanga rei vak lawa chuan uronian miron phone ti chuan kan ina chuan thlente miron dila ti chuan kan quarter chu in nga nan te ron mangta in ngaihsak po an ngaihsak duhloh enga ma an ngaihlo an tupa an fapa laltlan luang he mai kha a unau pa rong bola en kol tu bera chuna tang chhota a ti chuan thei top chu en ka fapa latlan lua chuan a unau pa chu han en kolin kar khat zet mai hospital la anin en kol no a chuan ni po dam taka chuak theidin hmona an ding ta a ti chuan an chuaka an chu atang rei vak lawa chuan rong bola pi ve thung chu durtlang hospital lama bok chuan en kol ngain an ron hruai vele ta chu po chu ka fapa bok chu pi tu na na chu nia in chul ner em lem lo ma se mani tu pa te thok ta na na chuan ni pon an an ron soi lo thei si lo wa ti chuan tan lua bok chuan a pi po chu lo en kol vele in ti chuan ani po kar khat an don mai en kol ani no a chuan an chuaka chua zana chuan kan ina an ron riak chumi zana chuan a pi chuan uronia nu chuan kabula ngai dam mindil ta ka sual wang liao liawin engkim a khobo zawa ma se pathian hian eng ma alo hai lawa pathian hian rem alo wa han ruat fel tak enga ma kan ngai lo ka du pa ti po a ka soi ve du ngai lo kha tuna chuan a unau pa en kol dam tu ni mai pialama kei api po min en kolin tiang hian elaya ina min han dong songa makhi ka wa han ti tak kha kan na khan kalia mai to na mo ka ti a ma se pathian hian a innu fa bula heng thu zong zong hi ka soi phot hi atul ati aniang chu tiang lo seng chuan kha kan na kha adik tak chuan anave ma ka pum na ka thi pui nge thon ni hi ka ti to a ma se ti hian that takin kalodam chuak le hi lalpa za ngai na ani ti bora la ka om lo hi lalpa za ngai na ani alai nan ta chu chu akang kai si lo ti in uronia no chu kan ina chuan chu in khom na a man na chuan a trap ta por mai ti chuan atu ka po chuan cham le ri tur chuan ha chol tur chuan ka fapa chuna pi chu ati ti chuan kan in lama chuna tu ka po chuan han cham khomwang vele ri ma se kaitan chuan han biak lum lam bak kha chak lo ve khop maya ma se an mani lamin ka chunga that an chu in tlom an chu to nia ka fapa la tlan lua an ta na lu ma he tiang he ne lo ngat teng ta seng chuan he tiang hian kalaka hi an tlom thei kher angemo mani to ka kei kani inti chapo ve em mai ani uronia nu hi ma se tu tianga kan ina an cham khomwanga an riak khomwang chu uronia nu pui in lama in lo ngak tu lung a oi talawa ba ka rong bola te po tiang chuan tan hluan lo en kola engkim mai ke mani lam ne na in po na akal tha chho anga alan ta ka chuan uronia nu pui ve thung chu lo lung oi lovin in lama lo in ro sana saviao ani mela ti chuan an hona tanga tuk le chuan uronia nu pui chu ke ma min thi ka wang chuan atlan tange nge chung zong po chu uronia chuan min ron thil aveka atlana ka kaudon lo reng atlan chan po eng dang wang lovin nang ma athik wang chenia ti in ani lain engkim aron soi veka ma se ke ro chuan enga ma ka ngai lem lova anin hruai le love ti lampang kha ngai ven po ka tum bok hek lo ma se thil chiang em mai an chung ko an nun dan atanga thil lang chuak chiang em mai chu rel ru chiat lu tuk thin lung chiat lu tuk hi apoi thei ani ti hi a chiang khop mai ka tiang takhan kan chunga khan ril ru chia kha an ni chung ko khan pulo ta se tu tiang em har sat na chuan an chung ko chu atlak buak kher angem ni dam mo hretlan heng te hi chu nia tu ma thu ani lo na in rong bola te lai atang to in dam do in lu ngai om zak renga an buai chho em renga chu tiang chon amala tin lo tlang wal chawa rui thei tila buai chho bok si tuna po dam do in kha tiang khan en kol nin adama in lama om to tuna te po zu te po in le to angem in le to lo angem ti po hriat po ani lo aswal ve bok si an duat ve bok si nen nun dan phung lo lak lo ve bok si nia engtin tak an hring nun an chung ko chuan mang chho zelang mo kan hring nun dam chung toy te hian mi chungaril ru chia puthi athalo em maya khati zong kha kan story ngai thak thei chu lo ni vele ta
in zawai milongai thatu te thinlung le ti takzat in lom thu karon soya chuwangin milongai thatu te po tu te mai po kha mi chunga hian ril ru chia put mi lo turania tin he ke po channel te kan nei ve in ti hian subscriber anuai chuang fe te in lo tling khom chho ve ta comment then khat te po hi eng te po ron om ve thina then khat te chu ril ru that tak atanga chuak ne lo comment te hi mo riat ve ema chuwangin kan soi non le du chu mi chunga hian ril ru chia put mi lo turania ke ma chunga po pulo ula midang chunga po pulo ula mi ta na thatak thil enge ni kan soi chuak theilo ani chuan soilo mai mani in control the te po hi tha em kha tiang te ka tharau ra te ani chuwangin mi chunga ril ru chia tak tak ngai to na thalo tak tak puthi chu kai mani chunga hi thleng vele du thina khang mai te kha kan lo hre thar vele don ni story dang nem thar ne ron kham bek le thuai ka lo tum don nia zawain hun man nuam fek le